Lalpa chu nung ber min hmangaihtu, natna leh harsatna damlohna avang ten hei damdawi inah te kan awm a. Chuti chung chung pawhin i khawngaihna leh i malsawmna min dawn tir avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan inkhawmna ropui ber la, a bul min tansak a, a tawp min thlen leh ang che. Nangin thu rawn sawi leh la, keimah chuan ka sawi thiam leh dawn lo. Ka bui kawngkhar ke leh leh ka ti min vensak leh turin malsawm khawihna Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Ale, Hlutei pa kha kawngkhar kha lo adjust lawk ta che aw. Ale, inkhawm ka thahnem khawp mai a, a lawmawm ka ti a ni. Bible Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ange. Thufing te bung 12 Chang hnihna ka chhiar anga tichuan a remchana laiah kan tawp mai dawn nia. Pathian chu thianghlim chhiarin i ngaithla ang. Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh anga suahsualna rilru pumi erawh chu thiam loh a chantir ang. Tih thleng hi ni sela, Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mawng in sawm sak rawh se. Amen. Thupuiah chuan mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang tih a kan hmang dawn a ni. Hei mi tha ni hi a har lo khawp mai a, mi sual nih pawh i har bawk lo a. Mi tha ni tur chuan Lalpa hnaih a ni. Lalpa rawngbawltu ka nia, speaker ka nia, missionary ka nia, pastor ka nia, upa ka nia tih lampang a ni lo. Thinlung tak taka Pathian chivei buktu mi tha ni tur chuan Pathian auh pawp reng nun neih ngai a ni. Kan nihna te kan chhunga Lalpa rawngbâwl ang viau va kan inngai chuan Lalpa rawngbâwl tlak niin ka hre lo kei chuan. Lal Isu kha a nihna lei leh van lal ber a nihna hma chun khan lo kal se ropuina lal khan kheng bet lo ang turu. Mahse a nihna zawng zawng inngaitawmin, a nihna zawng zawng lip thain nang leh kei tan Kraws-ah a nun hlu tak a lo hlan ta a ni. Lal Isu hming chu fawm rawh se. Zela chu Lal Isu a niak nung kan zui hi ka ti thin a. Lal Isua nuak nung kan zui a zuitu te hian kan zui pha lo em em mai ni turu. Thenkhat ni ni sang kan an ni lek a, kan biak midang mi chhe deuh tan keini ang tan chuan biak hi a za a zahthlak a ni tih tur khawp hian an awm thin a ni. Kei chu ka hlauh ber mai chu Christian Gospel chuan dawng te an thu sawi thin a, a induh lutuk min tih tih ka hlau a. Mi zawng zawng hi min be vek sela, min nel sela, min ko bawrh bawrh sela, nel takin in kawm ila, Pathian thu te sawi ho ila, tang tlang ila, thawk tlang ila tih hi ka duh dan a ni. Zainah hian induh tawk tur hi kan awm chuan ka hre lo, mi tha nih chu kan duh vek tuk a, misual nih kan duh lo a ni. Mi tha nih dan awlsam ber chu Isua Krista thupek zawm hi a ni. Zainah pawh kan inkhawm a, a lawmawm lutuk. Thenkhat chu inkhawm ang u ka tia ka sawm a, min chhang duh miah lo te pawh an awm a ni. Mahse a pawi lo, keimah ni lovin khita mi zawk kha a ni. Zainai ka ngaihtuah thin a, Lalpa tuidamna chan kan duh. Kan nate dam thuai thuai se tih kan awm mahse Pathian fak ve a, Pathian duhzawng nun kan tum si lo chuan Lalpa in min tihdam hi ka ring lo reng reng kei chuan. Lalpa tihdam a chang tlak kan rawngbawlna pawh Lalpa malsawm tlak rawngbawlna hi a pawimawhin ka hria. Lar duh vangin YouTube channel hi ka siam lo, sum lak luh nan pawhin ka hmang lo. Amah chu tin kan han post a an lo en chuan ah YouTube dan te kan han zawm a monetize te ngai kan tih loh chuan ih nakinah kan en lo kha a an lo mai dawn chuvang chuan kan ti kan zawl ni mai a, a lo lut hlawh hi vei khat ka la ve tawh a. Ka hlawh lak hmasak ber Lalpa tan ram tan ka dah hrang hmak ka khawih lo hrim hrim ka pe hmak. Chuna bak zawng chu mamawh leh na dam lo kan nan ten ka hmang keimah in ka pum bilh lo. Ka thil tha ti ka sawi ka sawi lo. Thenkhat chu tawh social media kan thil tha ti midang ten hmu ve lo nga tih hlaiin an post an post. Bible hi chu kan ring lo deuh ni ka ti lar hi kan lo duh sap hi kan ang sawt ka ti lar hi kan duh em em mai ni. Hmeltha te kan duh em em mai tiraw. Mithmul Lalpan dum tha tak min pe an la an hnawih dum tlur phei chu a Pathian hi a lawm hi ka ring hauh lo kei. Aw nutling tunlai nula ai mah hian nu ho hi an nalh thei na tunlai phei chuan maw. Mahni mi pakhat ka hmuh phei kha chu a upa ve tawng reng sia a ka va sawi sia chuang lo a. Pathian kha theih vak kha kan ring lo ngawt mai a, lo theih phian mai tih. A smart a an hnawih pawrh bawk sia a kum sawmruk chu a tling ve dawn tawng a ka ring a ni. A inbun sang kal khep khep mai a kekawr kha zuih tha em em bawk a. Eee ka nu ni ta se eee ka len chhuah pui ngam hi ka ring lo a ni. A ka sawi sel lo a nia kan tunlai khawvel awm dan nei chu ka sawi a. Mi tha Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang a ti tlut a, a ropui ka ti khawp mai. Vawiin ka fel lo ka sual lo teh reng nen hian Lalpa duhsakna vawiin thleng mek a la dawng te. Lalpa khawina vawiin thleng a ka la dam te. Pathian thatna a ni. Hei ka nuam sam lo tih Hlunu bulah hian ka lo sawi a. Hlunu chuan min en hmuh a, khawm thei dawn lo mi? Teh ka inkhawm lo kha lau em thei teh reng i kan kal ang. Kei pawh ka nuam lo inkhawm ban ve leh ka mu nghal ang a ti a. Mut nghal tum te pawh kan awm a kan uat hi chu kan chikim a nia. Nuam em kan uat khi chu maw? Umm. Zainain kan sawi duh tak chu. Hei in hre ngai reng reng lo hei hlu nu te nen pawh kan in hre ngai miah lo mahse kan in pawh em em mai ni. Helai damdawi in lo awm te van ei thlak tur lo awm lo ula dawng te hi a piang ve a ni tih pawh in hre lo anga kei pawn in piang ve a ni tih pawh ka hre lo vang. Mahse lai lungrual takin Lalpa chibei kan an buk thei hi kan lawm em. Tlang hrang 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 kan lo kal a, Christian Hospital tisa ram nan in lo kal a, in thlarau tih chakna hetah inkhawmna khan an buatsaih leh a, hmang tangkai teng tu he hmun te hi. Aw. Zainah hian kan thlen chin apiangah Lalpa ram tan ke i pen ang u. A pawimawh khawpin ka hria. Hei min en anga kan thusawitu chu engte hul che thut tul leh in ti maithei a. Umm. A damdawi tihna min le te pawhin ti mai thei a, kan sawi nge aw, ka damdawi tihna ni lo maw, zuk leh hmum hi engmah ka ti lo a, kuhva sahna engmah ka ti lo a, meizial te pawh. Hetia ka awm chhan chu ka football khelhna a ni. Aw. Kan reng khan tournament an siam dawn a, a a hma te chuan a kan at lai khan chuan a a tunah hei ka tih loh na a hma kan at deuh lai khan chuan thian te zarah khan a lo pak ve mai kha meizial te pawh a han zuk mai mai kha chin ve lai deuh kha ka nei anih chu mahse a that loh zia hi ka hria. Engmah ka kaina lut lo hrim hrim tawh tunah chuan maw at lai thil a nih chu aw umm in hriat kha at lai thil hei intih pa hun lai vel maw ah tuma ten ah min lo star ve deuh thawm an hriat chuan a ni bula pa lo nih hlauh hun lai bawr vel lai kha at lai kha nia mah chuan hei kan ti tawh lo a engmah Pathian khaw inzarah chutia kan inkhel chu ka hma lam hun ka hre lo khawp mai Ka thianpa ka hnungah lo tlan a, tlem in han lam a, ka tu a ka che sual der mai ni chu. Umm, a duh vang pawh kha ni bik chuang lo. Chuan nangni pawh in vang lai, in that lai u nia, Lalpa tan hun pe mai rawh u, in hma enge thleng dawn in hre lo. Ke pawh kal thei ka ni hma chu in tlan siam te pawh pakhatna te pawh ni ve ngat ka ni maw? An in sawi bara lawk nge aw tak tak a nia, certificate te pawh ka dawng ve nia. Kan lawmman dawn kha khalai kha za tlem a, zahnih sawmnga niin ka hria kan dawng ve aw school ai aw class six ah khan pata slipper kha chu lei ve thei ni um tlabung kan awm laiin zainah hian mi tha ni tur eng nge ka tih ang tih ka ngaihtuah ta a mi tha ni tur chuan bible chhiar a inngai inngaihtlawmna an rawngbâwl maw chuan a pahnihna chuan Uata dam lo awmpui tute thian tha a siam maw? Chuan a pathumna chuan dam lo mak ang tak tak te ta tawngtai sak. Umm. A palina chuan missionary a ram chhung leh ram pawn thawk tute tan tawngtai hi chu zantin standing subject ah ka nei ni. Chuan a dang leh chuan Christian Hospital a thawktute leh Kohhran office a thawktute tan leh kan ram hruaitute tan Ruihhlo ngai leh KS kan tih te tan in atang mek te home hrang hrang awm te chu chu standing subject ah ka nei a ni. Mi tha nih nih theihna kawng khat awlsam ber chu Pathian hnaih hi a ni. Psalm 3 na chuan tiin a ti a ni, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng tu a hming thianghlim chu fak rawh u, a ti a ni. He ka taksain Lalpa a fak mai lovin ka kawchhung ka ngaihtuahna zawng zawng hian Lalpa fak se, Lalpa chawimawi se ti hian Pathian hnenah tanpui ka dil thin. Lalpa chu chu min peng che hi ka ti tawp ngai tawh lo. Lalpa rim i tih chuan khawngaih takin min tanpui la, min tih hlawh, min tih sak thei angem? Tiin ka tawngtai thin. Zainah hian helai lu inkhawm te pawh kan hria, hmeichhe ka nan hmeichhe nu tawngtai dilna kha kan hria em? Ka fanu ramhuain a man a ti Isuan. Kan zirtir chuan kan hnunga au au saw Lalpa mi pui rawh a ti. Kan hnunga au au saw kal tir mai ta che a ti. Isu khan te tih kha. Israel beram bo te hnen lo chuan tirh ka ni lo ve a ti. Chutah hmeichhe chu beidawng miah lovin Lalpa nih zawng a ni e. Uite pawhin an pute dawhkan dawhkan hnuaia chhang nawi tla chu an ei thin alawm a ti. Kha hmeichhia a beidawn lohna chuan a fanu chuan damna a chang ta. Zainain keini pawh kan beidawn lo Lalpa kan beiseina hian damna min thlen dawn a ni. Lalpa chu i ko ang u. Beidawn loh hi a pawimawh khawp in ka hria. Zainah hian i beidawng em? I natna vain i beidawng em? I fanu leh i fapa nangmah natna va ngeiah pawh i be dung em? Lalpa rawngbawltute kan ni si a, engate kan dam lo reng lei ti mai thei, kei pawh rawngbawltute pawh ka dam lo reng alawm, kum 26 keiin ka kal tawh lo nih hi, ka vui chuang lo maw? Vuina tur hi engah mah in lo awm lo, Lalpa remruat a innghat ringtu nunah vuina tur reng awm lo. Lalpa remruat ka tan lo tawk reng si, van duai bik reng kan awm lo, Lalpa remruat hna chuan hlim takin kan leng kan leng a ni, Arval Zaua chuan lo phuah chhuak a ni. A chang chuan beidawn khu ruamah han luh chang tut tut te ka nei ve thin alawm. Mahse, awma ka ta Pathian nung engkim ti thei. Khawvel ropina concrete in nei lovin, sum leh pai leh bengah pawisa tam tak nei lovin, rangkachak leh silver te, lunghlu te awrh lovin nei lo mah ila, engkim chu a theitu hausa ka lo ni Krista zara Isua Krista Pathian nung betu ka nih avang hian ka hausa ber ka ti thin a ni. Kan hausakna hi maw mihringte chhiar danah a ni lo. Nangni pawn min it thauh lo ang, kawm ang hian in awm duh hauh lo ang, kei pawn chutiang chiah chuan in kal theih avang hian kal thei hi ka chakin ka it em em bik lo, ka chan tawk ain ka lungawi a ni. Lalpa remruat danah mi tha ni tur chuan ka nat a lo ngai a ni. Dam ta ni ila Lalpa rawn ka bawl lo ang. Dam ta ni ila ka tawngtai lo ang. Dam ta ila speaker thusawitu ka ni lo ang. Mahse Lalpa ropui puan chhuah nan ka thlan lo cross kawng wheelchair min thlan sak tu hian a thlang sual lo a ni. Nang pawh i awm dan hian Lalpa a thlang sual lo che a, tih pawh thil thuin lal i piang lo a, mi tha ni tun Lalpan a duh che a, a nghak reng che, a sawm che a, a ko che a ni. He Christian Hospital hi Lalpa a ding a ni. Christian Hospital Serkawn tih a mawi hlein ka hria. Hospital nizan pawh ka sawi tawh, ka sawi nawn leh ang. Zantin inkhawmna hun hi helai kan hospital anga inkhawmna hun hawi khawi hospital ah mah Mizoram ah hian a awm lo. Helai chuan Lalpa kan be thei. Ka nizan nizan a sawi ho uma ruatin ka lo kal a, dam lo kan awmpui tlawk tlawk dawn awm ka tih laiin hetah inkhawm nun tha tak mai te min lo in lo buatsaih reng mai a, a va hlu em a ti a, a man fuh hle in ka hria. Zainah hian khawi atang pawn a pian thar thei, kem atang ni lovin helai kan chapel kan sermon atang hian piang thar hi engemaw zat an awm tawh a ni. Chuvang chuan mi tha nih har reng reng lo, thil tha nih hria ti si lo chu a tan sual a ti. Inkhawm a tha. Thil tha nih i ti hreng, i hre reng i tih loh chuan thil sual i ti ni mai. Drugs a va tih kha ni chuang lo maw? Mi ar va ruk leh a mi va hnek sawk lam te, a va kawl lawk sawk lampang te pawh kha a kawk chuang lo. Thil tha nih hria kan tih loh chuan sual a ti Bible chuan. Chuvang chuan thil tha nih kan hriat chu i ti zel ang u. Zainah pawh kan tawngtai leh ang. Ram chhung ram pawh missionary tanah te keimahni BCM missionary chauh hi kan tawngtai pui ngai lo. Ram kan ram atanga missionary chhuak zawng zawng te kohhran kan thlir lo a ni. Kan tawngtai vek zel, kan tawngtai dawn. Damlo zawng zawng te pawh kan tawngtai ang. Zainah hian mi tha ni tur chuan Lalpa hnaih a nih chu. I awm dan tur chu Lalpa chu nghat la, amah chung la, amah na ti vek ang a ti. Chuvang chuan mi tha kan nih chuan Lalpa hian min kalsan dawn lo a, min duhsak dawn a, Lal Isua nghawng kawl kan lo bat ve dawn tihna a nih chu. Zanin atang hian mi tha ni turin ke i penin Lal Isua tan i ke i penin i lo kal chhuak ve dawn lawm ni? Mi tha ni tur Lal Isua tana he kan khualzir khawvelah hian mikhual duhawm ber ni turin, mikhual tha ber, mikhual zahpui awm loh tak ni turin Isua tan, Isua Krista tan i lo thawk chhuak ve dawn lawm ni? Lo thawk chhuak lo tho rawh, Lalpa chu fak la chawi mawi rawh, Lal ber lukhum la chhuak ila, Lal ber lukhum tir ang u, kan thinlung zawng zawngin Lal Isua Krista chu i hmangaih nawn leh fo ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Chungnung beri chu tawite kan puan chhuah leh kan sawi tak te, a ngaithlatu leh a lo thlirtu ten tisa leh thlarau a kan lo hlawkpui theuh thin an kan safai a mal min sawmsak turin i malsawm khawiin leh tanpuina Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.